Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Ni thar duhawm tak min hmuh tir leh tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan hlimna tluantling tih hmangin Pathian thu kan ngaithlau leh dawn a ni. Jeremia bung hnih chang 13, Ka miten thil pahnih an tisual si, kei nunna tuikhur hi mi kalsan a, tuikhuah an ker a, tuikhuah khi tui tling thei lo tur chu. He Bible chang atanga kan hriat theih pakhat chu, mihringte thinlung hi Pathian hmangaihna chhun khah tur kan lo ni reng a ni tih hi a ni. Hmangaihna a chhun khah tura siam kan nih tlat avang hian tumah hi zirtir leh chuan pawh ngai loin Min hmangaihtu, min ngaihsaktu, min hrethiamtu kan zawng vek a, hmangaihna tawng ve ngai lo thinlung keh chhiat theih zia chu a hre chiang ber tute kan ni theuh awm e. Kan thiante, kan ngaihzawngte, kan chhungte leh mite atang hian kan thinlung hian hmangaihna phu tlat a, chu chu min pe rawh, chumi chu ka duh tiin a beisei ru tlat a ni. Nimahsela buaina awm chu a tirah chuan kan thinlungin a beisei hmangaihna chu tawng mah se, rei a daih tak tak thei lo thin a ni. A chhan chu a hnawhkhat theitu awm chhun chu Pathian a nih tlat vang a ni. Chutia kan thinlungin a duhkhawp hmangaihna hmuh tak loah chuan a phut sang telh telh a, mihringin a pe thei bawk si lo. A tawpah chuan nupa inthenna te, lungawi lohna te, Inhuatna te in kan lo khat leh mai thin a ni. Unau duh tak mihring leh thil dang hian i thinlung a ruak awm kha a hnawh khat thei emaw i tih chuan bumin i awm a ni. A rei hnuah lungngaihna bawkin a khuh leh thin ang che. Mihring te atangin hmangaihna beisei suh ka ti a ni lo a. Mihring hian kan mamawh hmangaihna tluantling min pe thei lo ka ti mai zawk a ni. Chumi a nih avang chuan Pathianin a hnawhkhah thinlung nei kan nih loh chuan he khawvelah hian lungngaihna in min zui reng dawn a ni. Nimahsela Pathianin a siam dan ang taka awm an thinlunga Pathian dah laltute nunah ve thung chuan mi zawng zawngin hmangaih lo mah se hlimna in an khat a, lawm avangin biangah mittui a luang leh thin a ni. Unau duh tak ka hrilh duh che chu hei hi a ni, i thinlung luahtu tur dik tak Pathianin a luah chuan i lo hlim mai ni loin nangmah ngeiin hmangaihna i pe chhuak ve thei tawh dawn a ni. Hmangaihna phuttu thinlung, hei hi ka duh chu chu min pe rawh tia vui vui thin kha lo bo ang a. Enge ka tihsak thei ang? Engtin nge mi tan malsawmna ka nih thei ang? Engtin nge ka puih thei ang che tiin he hring nun hi hlim takin kan hmang thei zawk dawn a ni. Hei ngei hi a ni kan dam chhan leh kan nihna dik tak hlimna tluantling chu. Chutiang a nih avang chuan Pathian belh tlat a, kan thinlunga Pathian awm khah tir tlat hi kan hna bulpui ber tur chu lo ni e. 107 changkua, Ani chuan nuna thil chak em em chu a ti tlaiin nunna rilcham chu thatna in a ti puar si thin a. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.